Pu Si Lalmuanzova Buangkhua tawnhriat ka ngaithla leh thei dawn ta e. Buangkhua hi Champhai District a awm Kelkang khawthil hma khua a ni e. Tunei lo ngaithla ang. Pu Muan chibai le. Umm awle chibai. E hei inkawm na hun tha min an siam sak hi ka lawm hle mai. Umm a kan inkawm thei daih pek ka lawm. Aw aw lawm awm e chuanin he buanga in awm lai vel a i thil tawn ang chi vel ka hriat kan rawn chak duh a maw? Umm. Chuanin han inzawt chho nghal ta tawp ila he sa hi i kap nual tih te kan lo hria a tin tawn hriat dang dang te pawh i nei tho va. Engtik kum i niin nge sa i kah hmasak ber i kah dan vel te ka hriat a va chak awm ve? Kum sawm kum 14 ka nih hianin ka kap a maw Sakhi tuai te Sakhi la te hi. Kum 14 niin maw? Aw Khianglianah khuan nia. A va i va la naupang ve le. Nia chu a silai pu rual pawh kan la ni em em lo. Tin Aizawlah hianin ka awm tam ber a ih Thatte te bulah hian 90 leh pakua kum atangin ka awm tan a Aizawlah hian maw. Christmas hi ka haw chhoh dan tlangpui a ni. E, Buangah chuan maw? Aw, Christmas ah bak hei tun ka nupui fanau leh thleng hian nih hi Christmas ah bak hian ka awm ngai lo. Aw, aw. Amaherawhchu chu kan inneih, kan nu nen kan inneih hian 2010 kum khanin kan awm ve thung a kum khat vel kha maw? Kan indan hmain. 2010, sang pakhat ah kan in dang thla ni chu ei zo lah. Aw aw a nih leh maw? Umm. I i sakhi kah hmasak ber chuanin i chang nge i veh hrim hrim nge? Aw tei tawh hei Ngura kan nau Ngura nen hian kan chang maw? Aw. Ah kan kan kap fuh lei leng khawp a khami tum kha chu ka nuih zat thlak zawk. A lum tawp mai a Ngura hi lo tlan tha a in thleng ka pu dawn a tia chuan khiang leh kham kan thleng chho tur hi a ka ka chau tawh a tia ka puak chhuak ta maw ka la hre reng ka la hre reng thin an huam an huam em em khawp a puak kha mahse a lo tlin an la naupang ve deuh bawk a khang lai khan an mite phei chu kum sawm Kum 12, 13 vel, hmu rei kum 12 vel ni mai thei a. Eh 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 i khur em? A khur lem lo. A nih tak chu e pasal tha tur dik tak i nih hmel riau mai a chhan chu hei saka hmasa ho hi a tlangpuiin sahu sual ang chi deuh hian an khur tlangpui a maw? Umm. A kei chu tiang lampang hi chuan i ka mak vel tuk tiang lampang hi ka nei hran lo niang ka ti mai. Aw aw. An khur tih vel hi maw? Aw. A nih leh sakhi bik hi engzai vel nge ka a inhriat danin? Sakhi tak hi chu 32 ka hre chiang lo a keimah chu dai thum hnih pawh chu ka kap mai thei sakhi tak hi chu maw. Aw aw sanghal te nen. Umm sanghal saza tih te. Aw engzah vel nge sa hi kap a inrin dan? Ka ka kahna hmun thlap thlap ka chhiar hi chuanin 73 vel te chu ka kap ve tawh lo maw aw te hi ka ti a maw. He khai aw i va kap hnem hman ve. Aw chu thingtlang awm lo na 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 chu kan kap tam thei lo zawk a. Aw aw. A nih leh. Aizawl a awm tam ni vang hianin Christmas hi ni mai ka haw chhoh dan tlangpui. Aw aw a ni. Mak ka tih deuh chu ka fanu upa ber hi class one a nih kum hianin sikul chanin ka zin chhoh pui a March thla a niin ka hria. Chuan tlaiah hianin ka pa hian i ram vak dawn lo mi te a ram vak pawh ka tum vak thei te a zuk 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 vak mai mai lo te kan sangha dil ah hian a ni chuan sangha dil ka zuk kal mai mai a ka ti. Tah pawh chuan mak ve deuh chu sanghal hi an lo tlan thla a ka hmaah hian lo ding a pahnih hi. Kan kap kha a chak zawk kan kap kha a lum tawp a, a thlar ami kha tlan nasa hian a hre reng reng lo maw. Mak ve. A kap leh a. Chu a pakhat chu ka pawhawng a sum ni bawr vel chauh an hian la ti a. Chuan a tukah khan ka mark pah te ho nen an zuk chhui a, a lo la thi si lo a kan han tlai hei kan nu pazawn fapa a puma en a kan ti mai a. Te thingkungah lawn a umuan ka duh lo reng reng ka duh lo ka duh lo te aw lo erawh ka lo kap nawn reng e ka ti a phit thla dut dut tawh mai che kei pawh a min lo nawr a tum deuh a tirah phei ka chuan maw kan kap kha a tlan phei leh kha a ni ta a ni kha thingkungah lo lawn a a thing nghal mai ta si lo kha kan a Nui zat thlak, nui zat thlak tur tam tak hi awm ve kan ram vahna kawng ai chuan. A chhuak vak ngai lo ni maw i thianpa chu? Maw? A chhuak vak ngai lo mi? A naupang, aw naupang te chu ka tih chu kan te ber te nen hian a inrual vel mai thei. Ka chhang ruk, ka chhang rukna bawr vel te kan nia maw? Aw, ka duh lo reng reng tih mai chu. Aw, ka duh lo reng reng ka ti a, thingkung ah a inham tang reng ringawt. A nih leh sakhi te kha hmun hrang hrangah i kah hmel a, tin sakhiah hianin hei han kah mak sawi tur thil mak danglam ang chi deuh hlek thleng thi tawh si tho leh a tlan leh thut ang chi ang chi te kha i tawng tawh em? Hei tuna a lu ka tar hi ka sakhi kah chuan ka rauh ber a nia, hei Aizawl-ah Aizawl-ah in ka keng thla maw? Hemi ka kah tum hi mak ka tih deuh chu zawng ka kap hmasa a ni. Chuan ka kap kha ka zawng ka pawh chu ka zuk man ta lawk bawk si lo kha a ti ringawt chu ka tia. Thingkung ah hian kal lawk a na mai zial ka zu a silai hi ka bang mai mai a. Lo chhuk thla ta mau hmun hi nge chutah buang te a nia. Mau hmunah hian Saza kain an kap a nih kha. Aw. Lu ka hmu thei si lo, a tak zawng kha a lang bawk si. A lu kha ka hmu thei bawk si lo maw. Ah, thil ka ti mai mai a. Tun hnuah pawh hei ka pakua hi kan kum thlang ta chu a ni. Sa hi kap nasa sang khat chuang kap mai thei ka pakua ang khian. Kan naupan lai thil te a lo ni ta. Ih khutah vangtlang kai kan ti mai a vangtlang i hre mai te vangtlang khua chutah chuanin URT nen hianin lian deuhin kan kal a sakhi leh sanghal hi a lo kap a ni chuan kan phur hawng chho a ka la hre reng thin ah keini chu khang lai te hian ram vak mi pawh kan la ni lo Kum sawm pakhat ka tling tawh ang aw. An len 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 hi ka deng thiam hma maw? Hei Saikhur velah ka pa len rei sawi a ti chhe tu ber hi ka nia. Kum riat ka nih hian len ka deng tawh. E khai aw. Saikhurah hian kan deng thin a maw? Aw aw. Mihringah hian aw mihringah hian piang mi piang sipisial hrim hrim hi an awm ve chung zingah pawh chuan i awm ve a nih chu. Mahse ka ti mai mai tun hnu hian ka pakawngah hian ti thin a ka tluk lo che ti thin a. Awm nasa miah lo hianin sakhi leh sanghal leh saza kan kap a mak hi min ti lutuk a maw. Chu chu a bul deuh hlek atang khan sawi teh a mak em mai. Umm i mau kawn a nia rual kan be ni 11 lai kan nia. Umm. Chuan i mual kan insem a ni. Chumi mualah chuan chumi mualah chuan kan tia kan inchan ta mual kha. Umm. Chuan ka chho hi mau kawn hui sih kam kan ti mai keini chuan nangni chuan In hre lo mai kha hui sih kam hi kan ti mai keini chuan chumi mual te chu ka chan chhoh kha a ni ta zingah a ni ta an chho kha Mapuia kan thianpa Khawzawl a ni maw chu chuan chu chu kal ve tho ta a inti hming hi ka han hmuh pawh hi ka hre lo reng reng sanghal kha Mapuia hmuh hian ka han hmu tlat Tika maw? A kawr rawng, a kawr rawng ang che tun hma chuan nge polar, polar kawr ang hi. Aw, aw. Jumper kan ti mai chu. Khang kha a ha ta maw? Mapui hmu hian khan hmu tlat tika chuan a kal liam tur hi a mei vei ah khan i het sanghal a nih khi ka ti ta. Chuan kap ta lo chuan tikhan ka tlang chho ta. Chuanin chhan bo lo lian deuh hi a awm a, a zing dar leh ber ri tawh chaw te kan bar ve nge te chaw hi kan fuhna polythene hian chaw ka bar kha ka hawi thlai tha za ka zuk hmu ni. Hei chapawp kan tih ang chi ti mai ang tih ang ah khanin ka zuk hmu kha saktiman hian ka zuk kap a chuan a chaw te ei kham phawt ila ka zuk en dawn nia ka ti. Chuan chaw kha ka phet kha ka hnuai sakhi pui a lo phei leh a. Aw khai aw. Chuan Thlanvawng hnuai chuan maw? Aw aw. Chuan ka kap leh ta a lum thla rawk rawk a chuan chaw chu ka bar chhunzawm ta. Chuan chaw ka bar zo kha kap chhakah hian mau tam kum a ni. 2010 maw? Umm. Kan nu nen ka inngaih kum a ni ta chuan ka bar zo kha ka chhak an lo ri thla rum rum e thian te in ka silai rian chuan min lo pawh dawn ni ka ti chuan fei fuk thei ni chhawm ta ve a si lo a vawi li vawi ngai ka fei fuk chuan thaw leh khatah khan a lo chhuk thla ve kha thlanvawng kung bulah takan hnal chang kha a lo ding ta Khai aw. Kan kap a ka hnuai lum thla ta. Umm. Nia hei ka thianpa i thi ta thianpa te ho chu ama ka tih deuh chu sanghal dar kah hi an lum tawp a an lo thi lo ni tih ka rilru awm ta mai mai emaw an kap kha lum thla tawp a leng uaih uaih a thi mai tura ka ngaih kha tlan thla ang thla ta Japan ho hmunah khan chuan kan zuk chhui hmu ta mai si lo a chuanin umm a tukah Thianpa hei ti ta thianpa te nei a kan zuk em le maw? Umm. A thi te kha chu bawk tha lutuk tho mahse kan man ta lo a kan tum khan. A sawi tur neuh neuh hi chu ka ngah ve tho. Sakhi leh saka sin man ta tihna a ni maw? Umm. Chu silai a ti zing sia nangmah lo mi kap leh ai ka kap lo hrim hrim ka ti u ze te ho te an awm a. U Sanga te u Rina te ho te an awm a chuan chaw khan lo ei a ni 11 lai kan nia buh chhung kawn kan ti mai a tah chuan chaw an lo ei a ka han thleng chho khan chuan kan va chhui leh a kan hmu zo ta lo a sanghal tak phei chu maw U Rina khanin e thi chu bawt tha maw le chu ti a tukah pawh kan zut em leh tho kan hmu zo ta ngang lo a ni. Umm umm. A mak hle mai a, hmun khat atanga hun rei pawh ni lo pathum thum an kah mai kha chu maw? Chu chu lo awm tak a khuangah hian mak a tih em em ni. Nangmah aw nangmah ah hianin eng emaw tak chu awm reuh a awm a ni. Umm. Ah ka tia Suzuki chu ka kah ka ring lo ka tia maw? Umm. Mahna Chu kum sawm ka sakhi kah hmasak ka sakhi kah hmasak ber hnu hian kan thutthleng varanda in thutthleng sei kan dah thin a maw? Ka mu hi mak ka tih tlat a tun thleng hian ka rilru a la awm reng thin sazuk hi ka kah ka ring lo ka tihna chhan chu hei sazuk te hei tual bung ramah te pawh kan han vak kan han va sazuk te pawh kan eng loh ka kap thei lo a mak lutuk. Eng lai tang dawh pawn awm mah chela ka kap thei lo rih. Khami bula ka sawi kha thil dik deuh tura ka ngaih ta chu Kristian ka nia tiang ang tur ka ni lo ka ti a maw? Thei chei ka mu hi ka ti mai mai lasi zawl an ti keini te pawh hei fiamthu deuh hian min ti ṭhem muan zawk chu lasi zawl ang khin min ti ṭhin a. Mahse ka tiang kha a lo ni lo. Tin, Pu Tlangkhuma thi ta, Pu Tlangkhuma hian a ti thin a, muang deuh chu i mak danglam ve hrim hrim hi te. Hei zan khat kan zuk riak a rizei tel lovin buang te luiah sakhi leh sanghal ka kap a, chumi tum chuan kan thianpa hianin nghal chang a kap bawk a. Ka mi tum ve ka ngaihtuahna ah mihring hi thil kan tawn loh tur hi kan tum a ni aw tih hi ka ngaihtuah thin. Chang mai cher chin min hual tum te kha mak ka tih tak pakhat chu zawng te tui ram tan lo chhuk thla eh mak ve deuh ni chang mai cher chi ka ti mai mai ram huai a ni lo ih boruak a mi an tih te hi chu ah a lo nih te pawh a ni thei mai te mai rawh chu. Sava thlawk ang ka chungah khan a han zir a nih kha ri hlup hlup mai maw. Ai aw chu chu Chau mai se chhi angin a eng vek tho a. Aw hei ah ka han an lo an lo chhuk thla chu ka hmu tho. Mahse ka chungah khan ka piang kha a nih ka ring lo hrim hrim. Engtik laiin ka bulah an awm ka hre lo. Chuan ka tiang enge le ri hlup hlup chu le ka ti a, ri hlup hlup bawk se kan dak kha enge meizial ding ang tiat te te hi ni. A hmuh dan ber chu maw. Aw. Chuan chumi tum chuanin ramhnuaiah pitar ka chhar haw ang bawk a. Pitar ka chhar haw a? Chu chu ngaw rawh a bul deuh hlek chuan sawi teh ngaihnawm dawn tlat. Eeh pitar ka chhar haw reng ka kap lo chu lo. Ah ram ka tiang ram hnuai ngaw ka patling rawl chiah ka tia kuk vak vak te kha chu mahse ka ti mai mai a. Ka tih an zarah hian ramhnuai hi ka lo hlau em em lo bawk a i ti mai ang maw? A pan khan ka pan reng bawk a kaih pawh khan maw? Chu chu i sa ve nge i sa chang nge? Aw chu ṭah mai chher chin min hual tum chuan. Eee ka kap teuh alawm, kan awm thleng lekin a sam vau vek a ni bawk si emaw. A va mak ve, i hlau lo mi? A hlau, ka kap chet ka tih chu ka hlau ve deuh nen ka kap chet ka tih. Chuan a aw han sawi chho zel rawh le. Ka hruai ka hruai hawng ta a, nghal rual an lo awm a ni. Hei tawng nge mihring tawng anga tawng vak thei lo chi kha lo ni bawk se tih mai ang. Nghal rual lo awm si kut zai zaiin an awm rawh aw ka ti. Nghal rual ka han um leh zan a. Ni ka chhuk thla lo awm ta si lo. Khai aw. Chuan Ah, eh, bang vel ni, a bo ka ring ve mai ka ti. Aw. Chuan ka chho ta kawngpui, kawngpuiah hian bu phei hmut hmut mai a. A hi eng a chuti lai chuanin October thla pawh te a ni mai thei. Thla mual kan lut tur kha an kal duh ta tlat Lo kan khaw lai chu thla mual a ni ta maw? Umm, chu nu chu maw? Aw, kal duh ta lo tawh mai si. Ah, khumah pawh ka dan nghe nghe lo. Kal rawh ka tia, kal duh tawh si lo a, tukkhumah kan awm a, patling rawl hian tap tak tak. Hmeichhia si patling rawl hi a tap a maw? Aw, mak chu ram ngaw a lo a lo au lai pawn maw? Umm. Patling rawl chiah chiah tho. A va rap thlak duhawm ve aw. Chuan in kan thleng ta kha kan kan lam lui kha in kan lut ta kha ka pa hian eh bag te a hria bag ah te hian phone number te an dah lo maw le emi la a ti a ah ka farnu te pawh an tlan chhuak vek an hlau vek a maw. Khai a nuam dawn lo em mipa pawh kei pawh ni la ka tlan chhuak hrim hrim ang. Ah, kei pawh kha, kei pawh kha min ham nasa mai ina kan luh hnu pawn maw? E khai aw. Chuan ka pa khan, Ah, ka hriat hnu deuh hi chu ang maw le a ti a. Chuanin kan han en kha, chaw ah khan buar hian a ring nge maw ni le ka ti, buar hian hi a ka maw. E va mak ve. Umm, a mak lutuk. A ring, a ring lah kha a nasi a phang si. Tunu hian ka ti mai mai ka lo van huai aw ka ti dak ka nu ka ni chhal kha engtin nge le ka ti ang khan ka um ngam le ka ti ta. Mai mai na. Inah chuan in awmpui reng tihna a mi? A chu van zau chhuak a lo nia maw? Chu ka uah ti leh kan an ta chuan chu ka sawi chu bung zung kan thleng chho tui sangha nge hei kan hre tirang bak chak tawh nen. Chuan kal duh ta si lo bung zung dai lah ua ti an zawn mai la tia. Thing ka va sat zawn kan tum duh bawk si lo. A va buai thlak mai. Umm. Eh nui za thlak ka lo chu mi tum chu keini hmanhmawh tawh bawk. Kan han thlah thlap alawm. Chu chu van zau khua maw? Aw. A a Mahse a hnu. A hnu kum thum velah khan a ruang an chhar tho. A ruh ro chiah kan hmun tia maw? Aw aw. Hei Vanzau hi ka pa te khu a nia. Keini pawh eng nge ka ni te ho te an la awm vek a ka pa ka pa u te ho maw? Kal reng kan ni tho a, ah keipah kei pawh khan ka lo sak em em lo a kha maw? Ka rap zawng tak a ni chu tih ania zanah hmu ve ta ila chu a ka hruai haw lo chiang khawp ang. Hei kei pawn ka tih chu ka hlau ve deuh nen ka tih chu ka kap tep ka tih chu silai hi ka cheng hi ka kau chuang lo mahse ka nghet reng tho maw. Eng emaw palh pawh awm sela puak bawk thei turin ka tia a cheng hi ka ka hmer nge. Ama chiah leh ka hmet lung sa vek tho maw? Aw, a nih, Vanzau in thlen chuanin chu Peter chu bona rei tawh an ti em? Ka hnih vel, ka hnih vel an ti. Ka hnih vel a awm tawh lo an ti. A fa mak ve. Ramhuai hruai ning a tawh. A nia, ramhuai lampang hi nuam a ti ve deuh a ni maithei an sawi dan hi maw? Ramah hian a awm tam an ti tlat. A kei huai reh reh hruai haw ringawt reh reh phei chu a buang buang khawi luh in luh a in awmpui pawh chuan hlau an tam lo maw? Tam e tumah tum Chu ka pu chu kan inah pawh khan a awm ngam lo maw? A chhan chu keimah kha min hlau ber a, ka pu chhi ka te inah a chho ni. Ka pu chhi an awm deuh ka chuan ka pu chhi ah hian lo chho teh thei an tia an control thei si lo maw? Min hmuh kha chuan min hlau. Min hmuh chuan min hlau lutuk a maw? Mak ve deuh ni, min hlau em em mai maw? Mak ve na deuh chuan. Nangmah eng emaw tak a awm a ni ang. Min hlau lutuk. Hei ka thiante ka thiante ho pawh hian ti thin a, i huai em ang chu hian ti thin a mahse a ka huai ni te hi ka ti mai. Umm chu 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 Peter chu Nguran a hmu ve em? Hmu ve. A hlau ve em a ni hian. A mi te phei chu. Ngura pawh hi ka ti thin a. Amah pawn a tia an lo kawm che pawn i thil tawn sawi la fimkhurna tur te pawh sawi lang tel teh hei kan khuah pawh theirawl te te ram vak an tam si a tia maw? Amah pawh min lo nachin pawn kan inbiak pawn umuan sawi rawh a tia maw? Aw aw. A chhan chu hei ram vak mi te kan lo nia tunlai phei chuanin ram vah te hi insawi hmuh vak tih pawh a ni em em lo a. A mai erawh chu kan duh zawng te kan chak zawng te kan ti ni mai a. Fimkhur te hi a ngai khawp e ram vah te hi. A dik chiah lo ang. Hei mihring te hi ka chang chhuak hnem a nia. Nangmah khan maw? Chang chhuak hnem tak ka ni mihring te. Mahse Pathian zar eng em chu ka la ti lo va. Ram vah pui te hi kan chang chhuak hlawl hlawl zel mai a ni. Chu tak chu lam hlauhawm. Pasal tha tak tak tan loh phei chuan a inhliamna tam tak pawh hi nia maw? E, sakha nan lo vah dek dek phei chuan e. Sakha nan lo kun phei dek dek phei chuanin tin keimah mi keimah bik ai chuanin sa hrim hrim hi eng sa pawh ni chuan a chiang a nih loh hi chuanin phal thlai ka tum lo hrim hrim bawk a maw? Kan hnuai a mi ang vel deuh tlangpui ka kap. Sa hi ka kap hla ngai lo. A chhan chu chiang tawk hi ka duh a kei chuan ka ti mai a. Mi dawi zet apiang hian min ti palh ka ti a kei chu maw. In ring tawk lo thawmhnaw ka ti mai a. Hei ka thianpa ka thianpa an kap hlum a nikum hmasa cha leh a ni aw. Khang te pawh ka thinrim dan chu rim tak a ni tawp mai a ni. Kei pawh chu anmahni pawh min hlau. Ram vak ve tawh chu ka ti mai a kei chu. Aw chu chu a intipalh tihna a ni maw? Aw, a chhan chu mihring hi kan fimkhur dan hi lo inang thin lo va. Kei hi fimkhur loh chuan min ti palh ve thei tho lo. Chuan eh sanghal hrim hrim hi ngal chang hi engzah vel nge ka i rin? Ngal chang hi chu pali tak hi chu maw? Umm pali maw? Umm. Eh a nih leh han inbeih rep rep te nei ngai em? Eh buang kan rama ka kah thumna chu ka he ngau hung karah ka lut nasa lo. Hello. Oh, hello. Eh, tikhan ka hre leh thei chiah then ngau hmun kar a ti mi kha. Oh, then ngau hmun kar ah ka tlan lut ruk ruk a lo. Eh. Ka mi tum kha chu ka tih ve deuh chu. Kan bei a maw? Um. Kan hal rual bei tum na chu chhunah hian nge tu nge maw lo luh chilh ni ka tia maw? Oh. Maw leh ka dan lo tan thut ta mai che kei lah lungpui chunga ka lo thu a mui zial hi ka zu a ka thlang ah khan pali vel chu an tlan tlang hman chuan ka zawn taka lo tlan phei kha ka ka kap ta kha a nak ah tak hian ka kap puh bawk che ni a nak tirah a kawng a nih chu chuan a awp ta si kha min lo bei a tum ta. Khai aw. Na lo sawt thei a hei kawng thing na kha chu lo sawt thei tawh si kei ka silai ngu tang tawh si tlan tha thel no hung kar ah ka chim te ka phawrh ka silai ngu ka kher ka bulah khanin lo tleng thla tawh ve se e khai o Min vei thei lo tih kha a hre ve deuh nge maw ni aw ka tia ka sirah khan chhuk thla ta maw? Umm. Eh tlem a tlem ah ka inti tlan chhe lo la chuanin eh min ti min min ang lo ngei ngei ang. Umm umm. Ngal chang phei sanghal ang chi phei chu an an kawlh thei ropui sia maw? Nia. A nih tunge an awm khawm chu lo lo va luh khung mai hriat? Umm. Mahse thiang lian lampang maw? Aw. Atang khan kan keimahni khua te tho kha nghal rual khan lo bei ve a ni. Eh. Mahse an kal tih chu ka hre chuang lo a. Aw. Chumi chumi lo chu pariat nge aw kan nih leh aw ka hre chiang chiah lo va chumi bulah chuanin hei keimahni khua bikah hian Silai keng lem lo maw? Umm. Ka ro khan awm thin ta. Kan hlawh cham ngai lo hian ti mai ve lai ka zui chei chu a ni an ti. Pathian zarah hnung zuitu te hi kan han nei ve a, Pathian zarah ka hlawh cham pui em em hi ka hre lem lo a bawkin. Umm umm a hei. I hnung zui chak awm hle mai, sa ei chak deuh hlek hian zui ringawt mai te chu tha tun nia tawh. Lungpui chunga per kai zak zak thei chu la chin an zawl duh tih te hi kan at chilh ve deuh thin a kan pet lai khan maw. In per kai zak zak zel mai ni maw? Nia e, kan kan ti mai a, kan tlem nasa thin lo. Mi chin a maw? I sawi i sawi tluan tling tak si loh, chhuna i muta thil tawn kha han sawi chhunzawm teh. Nia mak ve ngawt mai kha kha chu kan varanda ania thutthleng sei thutthleng sei kan dah thin a kan varanda hian maw tunah hi chuan in te kan ti danglam tawh ta awm tawh lo ta tah chuan ka mu a muana lasi zawl dawn nih chuan mumanga zawl a ngai tih hi maw Thil dik deuh tur niin ka hre ta maw? Min an tih phei chu ka ti ka ngaihtuahna a awm mai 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 ka ngaithla zeuh zeuh a nangmahni channel te pawh kha en ka ngaithla fo na chungin chuti ngawt a va zawl theih ang chi type pawh hi ni vak pawn ka hre lo ka tia maw? Aw aw. Ka thianpa ka thianpa dingah hi a a zawl te mi chu kan zawl lo a ni mai. Ka thianpa dingah hi vawikhat chu luiah ka hruai emaw Lianpui khua Lianpui khua daih nia hawng ang a ti mai a ni chuan. Chu chu tinge chhan? An nui hei ka ti fo thin a, thil hi tawn tawn hi tlem a zawng te chu kan nei ve a ni mai. An nui nasa lutuk a, Len kan deng chho a ni chuan an van hmel that hmel em em a ti han tlan chho a. Ngawi pi kan ti mai thei mi chuan. Chuan han tlan chho ka ngawi li kawi han thleng kha. Hetah lui kha hlan chho vek tawh a ni. Hmuh tlang lo tur awm tawh lo maw? Chuan Ah, tumah an awm lo a ti a. Hei hmuh a awm lo em mai a ka ti ka rilru te te khan. Chuan a hnu kha kan hnung lamah an lo nui leh a. Haw a, ka duh tawh lo a ti a. A, ni hlauh a, ho em mai a ka ti a. Tin, miss ramhuai awm hi nang lo maw? Ramhuai hrim hrim hi chu khawiah mah khawk thei lo. Mihring chu kan kuk te, kan thawm te hi a khawk thei ang aw. Aw. An nui ri pawh khawk thei lo maw? Umm, khawk thei lo. Va mak ve, ka vawi khat hriatna a ni. Umm, an an nakna lai tak a nih chu. Aw, aw. An khawk thei lo tawp. Hei, i hre mai thei a, ramhuai lo bat kan tih te pawh an ni tho. A lehlam engtin a tunah buk atangin i hre mai thei a, mahse buk lehlam chuan an hre miah lo ang. E, e, chutiang zawk chu maw? Aw, a khawk thei lo an thawm hi maw? Aw, aw. Aw, nge tun tum atan chuan i duh tawk phawt ang u aw, kan inkawm leh dawn nia. E, a lawmawm lutuk e. I tawnhriat te ngaihnawm a kan lawm lutuk e. Awle.